Chi bay ule aidu le purunzung ka bay poldona kan bay tur milin tui kan telang chi al tur tok soda fian te chan ve ai tlem de achino tlem sa fian te khat vel marcha kan du thak dana zirin kan telang marcha te ka manga marcha pui po man thei thawa kan tui chuan po alo so ve bor bor to a aidu ka tela ka chuang min deuh photang mi hi asanga ka da a phul liam hi hla om em ema uluk takin kan chokanga atul dana zirin kan her hniamin kan her sangang a phul thadu lutuka aliam mai do na mai hi ka her hniam dewa aliam hi hlo om ve lutuka chuwangin mai hi ka her hniam deuh hlek khania kan vil deuh char char theite ni chuan her hniam angai chuang lawa minute som don ka chuang to a aidu hi a min le min lo ka enanga amin ve deuh to min zan si lawin purunzung ka tela aidu nen in mil moi tok kan ti kan telang anna te po atel thei thawa ka nei rem chang lawa anna kan tel don chuan amin don hnaya kan telang purunzung kan rem chan lo po in aidu hlang ba khor ne na bai pol po hi atui lutuk thawa aidu le purunzung po min tha a ba khor ka telang ba khor hian na tirim tui em ema ka thwai bunga ka tela aidu le purun kha min to a ba khor hi kan du ang taka minin kan chuang le ang baya ol sama atui lutukania lo siam ve chin ro u kan du ang taka amin nuwa kan swan ma in kan te manga a alda na thak dan a han dan te kan du ang takin kan siamang kachinil min khir saka wangin kalome